clear tu te in zavain chi bai ka bu ka cheu tun chum kan video a chuan Adhaar Card a eng mobile number nge in register Adhaar Card kan siam line eng mobile number nge kan da ti te tin kan mobile phone le Adhaar Card in link em ti te mahni Awlsam taka en dan tutorial video karon siam dona mission khatan chuan thil holam tak te poni mai theih maro chu media te tiang lampang kan hret dan ayang lawa chu wangin a hlok pui in lo om ngei po ka bei seya tin kan video siam than khatte mission khatin kan hlok pui a kan tangkai pui ani ti kan hria tin kan lom hlea ti chuan he video hi tha iti a ilo tangkai pui ani chuan channel hi min lo subscribe saka video hitam thei ang ber min lo share sak turin kangen masa chewani ti chuan ama sabera chuan kan mobile phone na Google Chrome kan honganga ti chuan Chrome a hian Google a hian adhaar.udai.gov.in ti hi kan type anga kan enterang ti chuan heti hian ron lang ta a Adhaar download my Adhaar udai ti achung berami hi heta hian kan lu tanga ti chuan my Adhaar welcome to my Adhaar dashboard alo in hong ta heta hian login na turte om ta a ke ni chon kan hret du bera chu kan mobile number nena in link lo ani awang khan hela hi chu kan lalut lawanga ti chuan kan scroll thla anga kan mobile number nena in link chon ti thei tam tak omani udai website a hian amaro chu mobile number nena in link lo kha chuan eng te vakha ti thei chuang lawa ti chuan kan scroll thla zel anga an hnuai lama hian check Adhaar validity ti om ta a hei hi kan click le ang ti chuan check Adhaar validity ti a hianin enter Adhaar number ti inziana hian kan Adhaar number kan check du bera kha digit som pani kha kan chulu tang ti chuan captcha hi kan chulu le anga hi captcha hi ani na ang takin kan chulu turani horopui ani chuan horopui in kan chulu tanga ain je dan ang che an hoi an type lu hi anga ani ti kha kan hredon nia ani lo chuan captcha ani na kha omji om don lawa ti chuan captcha kan chulu hnuwa chuan proceed ti kan click le ang ti hian check Adhaar validity ti hnuai a hian ain tik ta a Adhaar number kan chulu kha ron lang ta a ti chuan Adhaar verification completed ti ron langa as ben ti te gender state ti te a hnuai berai mobile number aron lang ta hi last 3 digit chu amu theya chu kan mobile number kan man kha alani rengem ti kha kan ngai tu anga chumi chu kan lamang ani chuan chu mobile number a top digit thum kan hriat chu achu kan Adhaar Card nena in link chuni ta ni ti chuan Adhaar than kata chuan mobile number ti zona hian null ti te in ziaka chu tiang chu Adhaar number nen mobile number ain link lo ti na ni a ti chuan kan omna atanga Adhaar center nai bera kan kalanga Adhaar Card le kan mobile number kan link tir mai don ani mission khatin tun laia Adhaar Card kan nen phone number kan link thei online in te anon ti advertisement te anon chu hi bum na mai ani a Adhaar center Adhaar nei tu akal lo chuan a fingerprint emo amit thla an lak lo chuan Adhaar Card hi mobile number nen link thei ani lo ti kha clear tumi puiten kan hredon nia ani lo chuan mission khatin an lo ti sakna hian PVC ten lo order sak ringota chen khat chu mission khatin anon siama hi chuan Adhaar center kal kher ngai lawin kan ti thei ti te hi chu Adhaar center kal huna appointment book na tur ang chi zo kania chu wangin kan hredang tur chu udai hian Adhaar nei tu Adhaar holder tel lo hian Adhaar Card mobile number hi atlak thei turin asiam lawa atlak thei lawani chu wangin Adhaar nei tu kha Adhaar center a khan akal nge ngai ni ti kha clear tumi puiten kan hredon nia ti chon khati zong khatun tumatan chon ni phot mai sela clear tumi puiten in hlok pui nge kan mai seya hi computer ate po ti theya mobile phone ate po ati the ni ti kha kan hredon nia engemaw zo du omani chuan comment section lama kan in zot theyang tin
a link a hi description a karon da dona ta chon kan click mayanga ti chuan my Adhaar dashboard ta hin direct in min shoi lut ngalanga ta chuanin kan ti tur ang chi Adhaar number chut lu te kha ati thei don ani ole khati jong kha tun tuma tan chon ni phot mai se atha ange chuan in zawai chunga lom thu ka soye